Zaithiam Joseph Zaihmingthanga'n chatuan ram min pansan. Vawiin May ni sarih 2023 chawhnu dar khat leh minute 20 PM vel khan Mizo Gospel singer hriat hlawh tak mai Joseph Zaihmingthanga chuan chatuan ram min pansan a van pawi tak em. Pu Joseph-a hi chawhma a inkhawm bang chu a thu hahchawlh a, A room ah a lut chu a tawngtai a, chumi hnuah an awmpui nula chuan thawm ri but mai hriatin a va tlan lut a, tichuan LRM Hospital panpui niin chhan hman a awm ta lo a ni. A natna chiang tak hriat ni lo mahse heart attack a ni rin a ni. Pu Joseph-a hi Ramhlun North venga khawsa a ni a, fa mipa pahnih neiin fapa upa zawk 60 mi a nei tawh a. A fapa upa zawk chu naupang chawhnu inkhawm ah zai hruaitu a nih avangin inkhawm turin ngaih tha takin a kal a. A zai hruai lai chu a pa thih thu hrilh turin an ko chhuak a, an hrilh hai unau tak zet a ni. Pu Joseph-a'n a kalsan a fate leh He thihna in a tihnat zawng zawng te tan Pathian thlamuanna i dilpui mawlh mawlh ang u khai.